school lutuk khwar awm lei paih lo mel ngai mel chuah chuak a awm ka infiam pui a tihian bawkrawh thurawh murawh tih vel bak hi thiam a nei vak lo a kan tih pui vel a nih hi a ṭhit hmangin ka thlem a tikhian mi tlawlna ber pakhat chu chibai hi nia maw mi chibai leh tawp zel tikhian a din sang khian mi chen dawn dawn thin in ka hria naute lian pui ang vel hi ni a mi zia hi a no a buang bawk sia a fing leh kur reuh bawk sia maw mi zia hi a mak khawp mai tui awi vel thei rap trit ken chuan kal san duh miah lo chang ve tlat hre ve kura phur theihna sa sang deuhin rawn zuang rawh le ti hi chuan thi te hi rawn ham pop pop zel mai nen duh sang thei kitah pawh hian ka thi rawn ham a ka sana pawh hi a kut tin hian ham rang hmai hi a din ngil chho hi chuan a sang ve khawp mai mi tlawn thiam sia an ti fel thei nia a duhna hi chuan bawkrawh le bawk ve leh lu lu a bawkbaw trawh le ka ti chibai ka ti min rawn chibai le tihian sang deuhah rawn ding la a rawn zuang sang thei khawp mai a sephak chiah lo deuh hian ka dah thin a chibai leh pawt bawk leh rawh le an ding kang a sang deuhah rawn ding la le ka ban hi rawn vuan la ka ti a kut tin ham a rawn ben na thei sin aw a rit ham reuh chiamah khi na duh ve khawp mai reuh a mu leh rawh le let tual zel murawh ti chuan mi tlawh khi chinga mi tlawh kher zel a ngei haw ni chet a nung tlawh leh ngala tihian ngal ve tukamah hi maw a nui za thlak a chang hi chuan a nui za thlak thin zuan san khi tum thei mai sia hilai khian cooker ah khian thil kan pit a rawn pit khi buai zauh zauh amah khi mu leh rawh le ka ti a ngaih sak ṭha duh tlat lo tak hian a let thual zel emaw an thu rawh ka ti bawk leh pawt la ding rawh le tih vel lai sang deuhah rawn zuang rawh aw ka ti
အစဲဖတ်စီလောက်ကဒါလူရတဲ့ထွေနာတကယ်